Tian tlangpui beng YouTube channel ngaithlatute chibai kan buk leh vek a che u. Kan channel hi min lo subscribe sak a, like leh comment min lo pek sak turin kan ngen a che u. Zaninah chuan Lailalten British ho an beih let dan kan ngaithla ho dawn a ni. Lailalten British ho an beih let dan, ziaktu Siangzinu hnial um. Kan thupuia kan luh tak tak hmain Lailalte kalphung hi kan hriat hmasak a pawimawh dawn avangin han sawi hmasa lawk ila. Laifate hi Chin Hills-a an awm hun lai leh Then darh an nih hma kha chuan ram inrelbawl dan political system mumal tak nei an lo ni thin a, tunlaia democracy kalphung ang deuh hian thuneihna inkhaidia chhoin an lo inrelbawl ve thin a ni. Chutiang tur chuan lal chi hnih, Khuabawi leh ram ukbawi an nei a, Khuabawi te hi khawkhat lal an ni a, Ram ukbawi erawh chu khaw tam tak lal an ni thung. Khuabawite hian an ram ukbawite hnenah chhiah tax an pe a, ram ukbawite hian hmelma leh ral lakah an chhiah lakna khuate hi an humhim ve thung. Chutiang chuan khaw thenkhat chu ram ukbawiten an hnehchhuh hlawm vang pawh ni lovin anmahni humhim thei tura an ngaih ram ukbawite hnenah chuan Anmahni duhthu ngeia intulut te pawh an awm bawk. Tlaisun ram uk bawi fing leh hming thang tak Chawnbika pawh khan mi a run ve ngai lo va, a hnenah hian anmahni duhthu ngeiin khua bawi tam tak an an rawn intulut thin a ni. Sa leh ral laka an him theihna atana lal ropui leh chak zawk te belhna chang an lo hria hi an rem hre hle. Tu thu hnuai mah a la kun ngai lo. Mahnia ro inrel thin Laifate chu sangkhat zariat sawmriat chho vel atang khan British sorkar chuan awp tumin a vehthlem tan a, Lailalte lahin an lalram an sawh ngheh sauh sauh lai leh an chhehvela hnam dangte pawh a theih chin chin hneh a awp an tum lai a, anmahni rawn awp tuma thli thlaitu an han nei chu an an ngai thei lo nasa mai si a. Khatih hun lai khan Laifate hi an chheh vela hnam dangte lakah pawh an duai lovin an lo ropui fal nalh reng bawk a, an lalram leh awpchin pawh a zau na rawh. Tun hmaa Lusai, Kuki, Chin ram tia sawi thin, tuna Mizoram, Manipur leh Chin Hills, Myanmar huam chhung ram zau tak hi Lailalte thuneihna hnuaia lo awm tawh a ni. British ho pawh khan a hnua an han belh chian hlawm meuh chuan nation ang hialin an lo sawi hlawm a nih kha. Hei hi chik taka kan zir chuan thu dik tak pawh a ni. Ram inrelbawl dan, political system, mumal tak an lo neih danah te, literature leh culture a an san danah te, an silhfen leh in leh lo lak danah te, indo leh ralrel an thiam danah te, sumdawnna lam chenin an lo duai lo hle a ni. An lalram humhima zoh tur leh sahrang leh ral laka an himna atana indo leh ral beih te chu an nuna thil pawimawh tak a ni a, an huaisanin rawlrala chet te kha an lo thiam nasa mai si a, sap ho pawh khan a bik taka beih leh hneh pawh an lo tum hle a ni. Lailalte khan British ho kha an hmanraw neih that lam emaw sipei tha leh ralthuam nena beih an huphurh awm tur zia lam an lungkham lo va, an ram leh hnam humhim tura lo beih rawp mai kha an rilrua lian ber zawk chu a ni. Khatih hun lai kha chuan ralthuam an nei chauhin an haihchham hle a, fei leh chem, Phaw leh a rem rem kha a ni deuh ber. Silai te pawh an nei ve tawh tak na a, chehpuah leh tukuli mai a nih avangin sap ho laipui leh zen nen chuan a inthlau lu lai em a ni. Chutiang taka hmanrua leh ralthuam an nei that hleih chung pawh chuan anmahni awp tumtu te lo do leh beih chu an thulh duh chuang lo. Sap ho lu pawh kha an lo ti hei ve hle a, tam takin nunna hial an lo chan phah nghe nghe a ni. Laifate zingah pawh ram leh hnam chhana zel bang zut leh martar ta pawh eng emaw zat an awm bawk. Laifaten British ho an beih danah hian a mimal leh a khua ang zawng pawhin chanchin ngaihnawm tak tak nei leh sawi tur tam tak a awm ang a, tun tumah chuan ram ukbawi thenkhat ten an lo beih let dan hi i lo thlir teh ang. Pakhatna, Lalluai leh a hoten sap sipai an lam bun. Thantlang ram ukbawi Pu Lalluai hi chinzah hnam niin Sangkhazariat 47 vel khan Pu Lian Er leh Pi Suithluai te inkarah a lo piang a, Thantlang bial velah chuan ram ukbawi hmingthang leh ram awpchin nei zau ber a ni. Pu Lalluai hi pahleitling leh inkhai thli zet zawt fit ruk vela sang niin pa hmel tha leh pian thiam tak a ni a, a pumrua leh hmel ang tho a mi rilru tha leh tluangtlam tak a nih avangin a khua leh tuite ngainat pawh a hlawh hle. A naupan lai atanga huaisen leh hlauh nei map lo a ni a, indo indo leh ral beih lemchan te chu a nuam tih zawng tak niin chaw ei aia a thlan zawk chang te pawh a awm thin. Chutiang chuan tlangval huaisen tak rawn ni chhovin Lal a nih hnu pawhin Lal huaisen tia hriat chhunzawm a ni a, sap ho pawh khan a palen leh huaisen em avang hian keipui tiin an lo sawi thin a ni awm e. Kum 1989 September thlaah British sorkar chuan Chin Hills chu luhchhuah a awp turin order a chhuah a, chu thu chuan Laifate chu a ti ral khelin a thawng tak meuh hlawm a ni. Pu Lalluaia chuan mi ngo ho laka tlawm leh an thuhnuaia kun chu a lo tum lo nasa mai a, lo beih hlawm ngei tumin a lo inhum ruh sauh sauh zawk a, Chin Hills an rawn luh huna lo lam bun nghal tur hian Hakha ram ukbawi chu a sawm a. Gangaw lam atanga rawn lut te chu Hakha lamin lo chang tur leh Chittagong lam atanga rawn lut te chu amah hoa Thantlang lamin lo chang ve turin ruahmanna a siam ta a. Tichuan, a khaw mite chu khawmin sap ho do tur chuan an inbuatsaih nghal a, ralthuam leh hriamnam an neih ang ang te nen chuan an thawk chhuak ta a. Chin Hills lam a pana sap sipei hmatawng rual khat rawn kal te chu Rangamati khawdaiah ṭan hmun remin an lo chang ta ran mai a, an awmna zawn an rawn thlen chuan an lo kap ta a le. Sap sipei lam pawh chuan rawn kap let ve nghalin hnai set sawtah eng emaw chen an inkap a, a tawpah chuan Pu Lalluaite lam chu an chan a tha zawk a, sap sipei ho chuan an hnung tawlh san ta a, hemi tuma an inkahna ah hian Lieutenant Stewart leh sap sipei dang eng emaw zat an thi a, hliam tuar pawh an awm nual bawk. Pu Lalluai te hian sap sipei ina an tlan chhiat san Sanapui banga khai chi leh compass an hawn nghe nghe a ni. An inkah zawh hnu lawk hian sap sipei rual khat dang an rawn thawk chhuak leh a, anni nen pawh hian an lo inkap leh a ni. Hemi tumah erawh hi chuan sap sipei lam hi tha thar nena rawn thawk chhuak an nih bakah silai leh ralthuam an lo nei tha zawk bawk nen Pu Lalluai te chu hnung lamah an nawr zel a, a tawpah chuan an chan a chhiat lutuk hmain Pu Lalluai te hian an tlan chhiat san ta a ni. Chutiang chuan sap sipei ho khawkar kawnga kal chu a remchan dan danin an lo lam bun thin a, sap sipei ho lah kawng insiam chawpin an bungrua zawng zawng nena kal an ni thin si a, lehlam ho lahin an ram chin an belin rawlral a chet an lo thiam nasa mai si a, ralthuam nei chhe zawk mah ni se Laifa te hi a chan tha zawkah an tang tlangpui a ni. Hriangkhan khaw bul Lao lui kam atanga an lo an lo lam bun tum pawhin sap sipei panga lai an kap hlum bawk a. Lieutenant Forbes, Zamidar Amar leh midang 13 ten hliam an tuar a, Pu Lalluai te lam atangin Thangzang khaw lal Tlercheua leh a thiante an thi vek bawk. Sap sipei lam hian hmanraw nei tha zawk tih takah nawr deuh zawk thin mah se, Pu Lalluai leh a hote chu hnung tawlh chung pawhin an la tlawm duh lo cheuh a. Thantlang khaw bul Vuichhip tlang leh Khin tlang atanga changin an lo kap leh hlawm ngat a, hemi tumah erawh hi chuan thi leh hliam an awm thu hriat a ni lo. An inkah hnu lawk hian sap ho chu Thantlangah an lut a, Pu Lalluai erawh chuan A rem duh hlawm loh avangin Bawinu lui ral Matupui ramah a inthiar fihlim daih a, helai hmuna a awm chhung hian sai pahnih a kap nghe nghe a ni. Sap sipei Thantlanga rawn lut te hi 300 rual vel zet niin Pu Lalluaia a awm tak si lovah chuan Hakha lamah an tlang a, anmahni beihna a tel khaw hrang hrangah te chuan kalin silai an chhuhsak vek a, khaw thenkhat an hal bawk. Pu Lalluaia an zawn hmuh theih loh avang erawh chuan an lungawi lo hle. Hakha ah hian Lieutenant McNab chuan khua bawi zahup chu hmuin Pu Lalluai chungchang chu ti hian a sawi. Lalluai hian min rem rawh se, min rem duh loh chuan Thantlang leh a khaw awp zawng zawng te hi ka ti chhe vek ang a, an neih thil hlu zawng zawng pawh ka laksak vek ang, a lo ti a ni. Pu Lalluaia chu a nau thih tumin a ruang thlah tura a rawn kal ve ngei an rin avangin 1992 June ni 21 ah Hakha atangin Lieutenant Rainey leh Lieutenant McNab te chuan sipai 150 hruaiin Pu Lalluaia man tum chuan Thantlangah an kal a, thimhlimah chhuakin khawva rual vela Thantlang thleng tura inngai kha zan thim hnuaiah tui a lo lian ve leh zel bawk nen an tum angin an thleng hma thei ta lo va. A tuk thim dawna Thantlang an han luh meuh chuan Pu Lalluaia chu a lo insaseng fel hman tawh a ni awm e. Pu Lalluai chuan an vona te chu engah mah a ngaih tak si lovah chuan a nupui Pi Mential kal tlangin an veh thlem ta a. Lalluai hian min hneh ngai dawn chuang lova, tha takin min rem se ram uk bawi hna pawh kan pek chhunzawm ang a, a thih hnuah pawh a faten an la thawk chhunzawm zel ang a, engmah harsatna kan siam lovang, min rem duh lo a nih erawh. Chuan engtik niah emaw a nunna hial pawh hian a la tawrh hun a awm ang a, a khua leh tuite pawh hian harsatna an tawk ang tiin a nupui hnenah chuan an sawi a. Pu Lalluai nupui chuan an pa hnena sap ho thil sawi hrilh chhawng tur chuan mi a tir nghal vat a. Pu Lalluai erawh chuan sap hnena Pu Lalluai erawh chuan sap ho rem chu a lo duh lo bur a, mingo ho hnuaia kun ai chuan thih pawh a tha zawk mai lovang maw tiin a lo chhang a, a ke ah lung do panchhia na tak a tuar chung pawh chuan sap ho do chu a thulh duh chuang lo a ni. Chutia a rem duh tak hlawm si lovah chuan an thinrimin a khaw mipuite chungah an tuan ta a. A khaw in zawng zawng te chu an hal chhiat sak vek a, Pu Lalluai in erawh chu mak tak maiin a kang ve miah lo zuk nia. Chutia sap hovin a khua leh a tui te harsatna na men lo an siam sak reng takah chuan a nupui Pi Mentrial mang angin Pu Lalluaia hnenah chuan hetia i hneh loh tur i do reng hi enge a sawtna, i nupui leh i fate pawh hi engtin pawh min lo ti se, Min chhan thei dawn chuang hleinem. Eng pawh ni se i khua leh tuite hma khawngaih avang tal pawh hian i mingo do hi bansan rawh tiin a kar ve ngat ngat a. A tawpah chuan Pu Lalluai chuan a nih nih ni phawt mai teh se, ka khua leh tuiten an tuar nasa lutuk tiin sap ho nena inrem tur chuan 1994 May ni thumah silai tam tak nen Hakha SDO Mister Tak hnenah a va kal a. Mite chuan chutia Pu Lalluaia sap ho kawta a inpe chu hremna nasa tak a tawrh an rin laiin sap ho chu an lo lawm em em mai a, a silai hman lai chu an pek let bakah chawimawina thuziak leh ngun hnam an pe a, sap rama mi silai tha tak an chahsak bawk a ni. Ram ukbawi hna pawh chu an thawh chhunzawm tir ta bawk a. A khua leh tui humhim tuma mi ngo ho a dona lamah a hriselna te pawhin a lo tuar a ni ang. Ram ukbawi hna chu rei pawh thawk hman lo leh a silai tur an chahsak pawh chu nghak chhuak zo lovin 1994 kum tawp lamah a hmangaih em em a khua leh tuite chu a lo kalsan ta a ni. A khua leh tuite hian an lal huaisen leh anmahni hmangaih em em tu an han chan ta mai chu an tuar hle a. A thih hnu hian hun rei tak chhung chu an uizia lantirna atan hlimni, bawi leh lam ah an rimawi tum thin chi khat paran an tih chu an tum ta ngai lo a ni. British dongam lai nu huaisen Pi Tialnawn Pi Tialnawn hi Hakha Sangpi Lal fanu a ni a, a pian kum hi hriatchian a ni chiah lo nain British hoin Lai fate an awp tan lai vel khan nula a nih tawh avangin kum 1980 chho vel apiang a nih a rinawm. Pi Tialnawn hi Hakha Sangte Lal, Ram Ukbawi Pu Lianmaw fapa Vanmang nen an innei a, an nupa hian ram leh hnam hmangaihna thinlung nghet taka pu mi an ni. Kan ram leh hnam hi awmze nei lo leh hnuaichhiah takin tuman min ti tur a ni lo, ran leh sal kan ni lova mihring ve tho kan nih avangin tuman min rapbetin min chhawr lui tur a ni lo ang tih chu an thu rolum a ni. British hoin Laitlang an rawn awp khan Laifate chu an duh duh a, tir kualin hna an thawh luih tir thin a. Chutianga British hoin awmze nei loa an chhawr kual ringawt thin chu Pi Tialnawnte nupa chuan an duh lo hle a, an ram awp chhung khaw hrang hrangah te chuan feh chhuakin an duh loh thu an tlangau pui a. British ho hi ram dang atangin an rawn kal riang mang a, hetianga Laifate min awp a, an nawm an mak a, an duh duh a min tir kual thin leh hnuaichhiah taka min ti thin hi kan ngawi mai mai tur a ni bik lovang tih thu chu an tlang aupui ta a. Pu Vanmang leh Pi Ṭialnawn ten hetiang thu an tlang aupui tih British hoin an han hriat chuan an nupa a man turin thu an ti tlu ta a. Amah erawh chu chutianga man mai na tur chhuan lam mumal tak an neih si loh avangin man theih dan kawng dang an zawng a. Vanmangan a sialte a enkawl that loh avangin kawng an ti chhia tia dawta puhin an man ta nge nge a. Zelah an khung ta a ni. Hetia British hoin dik lo taka a pasal an man a, zela an tan tir ta mai hi Pi Ṭialnawn chuan hriatthiam har a tiin a rilru pawh a na hle a. Pi Ṭialnawn hi Lal fanu a nih piah lamah nu huaisen leh fing, thusawi thiam leh mi hneh thei tak, nuna mai lo tak a ni. Hetih hun lai hi khawvel indopui pakhatna hun lai a nih avangin Hakha SDO chuan mipa puitling chin zawng zawng hming a la khawm vek a, chung ho chu tihluihna in German rama kal turin thu a chhuah a, Hakha leh a chhehvela awm Laifate lah chuan an duh lovin kal an tum lo nasa mai si a. Hemi chungchanga lungrual taka an thutlukna chu German rama thih ai chuan Keimahni ram ngeia thih hi a tha zawk. Hetianga ral rama tirh luih min tumtu mingo ho hi kan bei let anga kan ram atang hian kan hnawt chhuak ngei tur a ni tih hi a ni. Hemi chungchang ngaihtuah a Sakta khua a inhmuhkhawmna nei tura mi sawm turin Pi Ṭialnawn chu khaw hrang hrangah a thawk chhuak leh ta a. Ni 30 October 1917 chuan Sakta khua Pu Raldun inah inhmuhkhawmna meeting chu an nei ta a, chuta an thurel tlangpui te chu pakhatna German ral do tur hian France ramah kan kal lo vang, pahnihna German ho ni loin anmahni mingo ho zawk hi kan do ang, pathumna beihpui thlak ni atan chuan December ni khat ni rawh se. He an beihpui thlak hi The Famous Hakha Rebellion tia British hoin an phuahsak hial lai hnam pasal tha ten British sipai ho an beih chiamna kha a ni. Hemi tuma an thurel zawng zawng te British hoin an lo hriat leh vek avangin inhmuhkhawmna a tel zawng zawng te chu manin zelah an khung phiar a, Pu Vanmang leh Pi Ṭialnawn te chu An zing atangin buaina chawk chhuak tura a meizang hlaptu ber leh buaina bul nia an ngaih avangin midang aia na a hrem turin thu an ti tlu ta a. Pu Vanmang chu buaina chawk chhuaktu ber a nih avangin tihhlum tur a nupui Ṭialnawn chu ram dangah thawn bo ni rawh se tiin an chung thu chu rel a ni. Pu Vanmang kah hlum tuma Silaia an tin lai chuan Pi Ṭialnawn chuan a tuar zo ngang lo a, Ka pasal hi a thi tur a ni lo, thihna tur khawpin eng thil sual mah a ti bawk lo tiin a pasal chu a pawm bet tlat a, kah an tumna lai apiang chu a lo hliah zel a, a pasal leia bawk chu a bawh hliah tlat avangin an kap thei ta lo a ni. Heta tang hian British ho chuan an nupa hian mi huaisen leh Hruaitu tling tak an ni tih an hria a, that rih lovin Monio zel Minkin-ah an thawn liam ta zawk a ni. British dotu Laifa an man ho dang nen chuan Monio zelah an thawn ta hlawm a, khawchhunga awm an man vang ho pawh chu an hrem ve tho a, Kaleo-ah lei dawhna tur bungrua an phurh tir a, Hakha-ah tuikhuah an leih tir hlawm bawk thin. Hakha khawchhunga awm sipai tuikhuah tia sawi thin ralkap tili hi a nihna takah chuan a khuaptu leh hnathawktu berte chu sipai ho ni lovin heng British ho lo dotu an hremte hi an ni. He tuikhuah kamah hian heng an hrem avanga tuikhuah an laihtir ho hming leh khuate hi hmuh theihin an lo tar thin a, kum 2015 Hakha leimin khan a ti chhe a ti chhe hneh viau nain tunah chuan an chei tha leh tawh a ni. Pu Vanmang tihhlum tur thu leh Pi Ṭialnawn thawn bo tur thu an rel atanga kum thum ral hnu kum 1920 ah chuan buaina chu a lo reh ta a. Buaina chu a reh tak tak em? Engvanga reh nge a nih tih te chu Hakha lal an rawn zawt a, lal chuan buaina chu a reh tak tak tawh thu te, buaina chhuah chhan pawh kha Hakha SDO in mipa zawng zawng German rama kal tura a tih an duh loh vanga thleng a nih thu te a rawn sawi a. Buaina a reh takah chuan Pu Vanmang leh Pi Tialnawn hremna pawh chu an tih nep sak a, Pu Vanmang chu kum sarih zela la tang tur leh Pi Tialnawn chu kum thum dang tang turin an tan hun chhung an tih tawi sak a ni. Pi Tialnawn chu kum thum hnuah zel atang chuan a rawn chhuak a, a pasal Pu Vanmang ve thung chu Tidim zelah an sawn thung. A tan kum a tlak hnu kum sangkhat zakua 23 ah Pu Vanmang chu zel atang chuan a lo chhuak ve ta a, zel an tan chhung hian an in fit 60 ai mah a zau chu an lo thiah sak vek a. An ran vulh zawng zawng te pawh an lo talh sak vek bawk a ni. Pu Vanmang te nupa hi lal an nih piah lamah mi awm thei tak an ni a, An duh phawt chuan nuamsa taka khawsa thei an nih laiin ram leh hnam an hmangaih avang liau liauin chhiatna leh harsatna tam tak an tuar a, zel bang te hial an zut mai ni lovin an in leh lo bakah an ran vulh te chenin an chan vek a ni. Hetia zel atanga an chhuah hnu hian fanu pakhat penṭiak an nei a, fapa erawh an nei lo thung. Pi Tialnawn hi ram leh hnam tana a zawng zawnga inpe lai nu huaisen leh entawn tlak nuna mai lo tak a ni. Hetianga Laifate zinga revolution hial chhuah tir thei khawpa nu huaisen leh tumruh hian zah leh chawimawi pawh a phu hliah hliah bawk. Nupa a ram leh hnam hmangaih avanga zel bang hial zut hi Laifate zingah mai ni lovin Myanmar ram pum tan pawha thil awm zen zen lo leh chhinchhiah tlak a ni. Heng a thil tih te avang hian Pi Tialnawn chu Lai hnam history-ah ram leh hnam chhan ngam nu huaisen, nufing, rorel thiam leh hruaitu tling tia hriat reng a ni tawh ang. Awle, tun tum atan chuan khati zawng kha ni leh phawt se, ngaithlatute muttui mang tha, ni hman nuam vek ule.